Chibai ule Vawiin nun Kawng Hruaitu atan pathian thu Ngawlvei te Laka Kohhran Mawhphurhna ti kan ngai thladon ani he thu hi lalpanin kanin polna atana kan lo mangle don nia Ngawlvei chungchang kan soya zule rui lo chau ni lo thil dang po angola ve thei thu te kan soya kan topika hian kan ramanun na suat tu kan mangai te nun na min lak sak tu le mei thai fara tam tak siam tu zu le rui hlo kan thi puina sat em chungchang bi kha isu lian zual ani wangin kan han focus ani ti kha lo hrele ta ila chanchin thama thai jek bung som le paruk chang som pariat thu hi lo ngai tha ila tin nang petera ini ti ka hril boka che helung pui chunga hian ka Kohhran ho karem chowanga mithi khokul kongkhar te chuan chu an ngam lowang lalpan thu mal som ro se amen Kohhran hi lali suata lali suadin ani Kohhran Hruaitu te hi ombok ma sela ani tu tak tak ero chu lali suwa ani adin tu ta ani khovel chan damna na atho hi khongai na chanchin tha misual ngai damna chanchin tha ani chuchurin na ami in anpom theinan puan dar puan chua atula chu na aneya ram tinakala chanchin tha hi ram tinakala puang dar turin minti chu chanchin tha chu suala wanga athimna hmuna pia nga kenga chi eng turin Kohhran hi adinani Krista aya palai pathian le mi hring te inkara in rem le na chanchin tha puang tu le pudar tu chu Kohhran hi ani Kohhran chu Krista mingring tu te in pol ho hi kan ni heta tak hian kan hriata ta na poimo chu Kohhran ti hi Bible kan en chuan thuthlung lui le thuthlung thara mimal ako tir ngai lova pungkhom ahu ho khahal le ecclesia assemble ti zela kha ani chuwang chuan voina hian Kohhran omzia te po athara kan ngai tu non le te po tulin ka hria ani Kohhran hi kan rama hian ma ni chau po ni theyangai te kan oma adikreng mai amairo chu Kohhran chulali suan anin pol ho na koino nia kaltlanga chakna tharui in siama tharau thianglim pol theile kaltlang theya din hi tumdana ni chumi Kohhran chakna chu pathian ram su eng turin ani ma ni chau hlim taka thuthlung vuana ma ni chau lung oi turin min tilova lali suwa chu khovel chandam tura a in chiral rai angkhan ring tu chuan tharau bo te vein chu tiang chuan anun achakna asum le pai chulama chuan asen atul thin ani Kohhran hi adin tu lali suwa soidan chuan mithi khokul kongkhar te chuan an ngam lowang ti ani mithi khokul kongkhar ati hi saptong Bible tam taka chuan gate of hate ti le gate of hell ti ani chu rem hun thil ti theina te chuan Kohhran chu an ngam lowang ti na ni chu tiang chu Kohhran lali suan a design dan ani reng lai khan Kohhran in lali suwa tuina lam a tui pui lo chuan Kohhran chaklo taka achuk don Kohhran tia kowa moi lo khop hian a om thei don ti na ani Kohhran hi khovel tui pui zau taka lalpan chumi khovel tui fin ria ta pilmek le chan chu ngai te chan chuk tura ada ani lai hian chu Kohhran a chuan khovel na alut fo thina Kohhran a khovel na alu chuan Kohhran chu apil tiala tharau chan chuan na ain a harsat na inchin fel na lama atal boizo kangti arin thei ome Kohhran na le abuai na business of the church chu chanchin thrahil ring lo te ring tua siam le zirtir ni tura bot saile chomdol ngai te chomdola lali suan Nazareth manifesto kanti anga sualboya tang saltang te chole na thua hi Kohhranin athu cha le aken ani angai tlat mayani chu Kohhran business ani chanchin tha kol tir tu lalpa fakle choi moite
minga in pol ho te hi Kohhran nun phung tur ani a Kohhran chuan tharau bo siang khom na winning the lost soul hi ana le atui na bera manangai ani chu tiang tui phak to lo ma ni local church lim na le lam vut na te infrastructure lam chawa tui to kan ni chuan kan ngai tu hle to ang mission hilali so zirtir na chuan Jerusalem a in chana Judai rama ati a khovel to khengpo in kol gil khengpo in ti kha ani a akil khorber khengin chu mission chu kentur ani chumi model chia chu hetiang hian han la chhong ta ila ma ni tol chung hi Jerusalem anga chanta ila Judai ram chu kan chen na ram zau tak mai India rama hian chuata ila apia lam chu khovel to khengpo in kol kil khengpo in ram tina tiangin ngai ta ila adik thei ome chu mission chu kan local church kan society kan tual chunga bul kan tanang hladeu ami kol kil chau kan thira helai nai te mi kan thir khum chuan adik thei lo ani hlatak kan thirwalin nai te a chan chu ngai tam takan oma heng te hi kan vei te langai ma ni member chan chu ngai tui kamek an thi ma nge ya chan chuak tu tuya lu chila char tu tur an mamo ngoi la ya hlatak chau kan thir chuan kan bul nai te a thana thamon na nei lavin mitam tak an liam don chu tak mai chu vei ngai chu ani chan tlak an la om la ya Kohhranin kan boi pui lo chuan chan tlak anom to lo nuwa an ruang kan boi pui tho don ti hi kan chian angai heka thanem ngai na hi Kohhran Hruaitu te po in min ngai thiam sela apoi mo in ka ria chu wangin zule rui lo hi kan namral mek na konga achan lian pui mai ani a mei thai tipung tu in then na thlen tu fara siam tu chan lian pui ani awang hian a issue hi alien ani ate lovani Kohhran le anuya pol rang ten budget kan siam lai atangin heng te hi kan rong bol na tura kan khung sa kan budget ina akhu sa angai ani zule rui lo ngai te azur tu te kan tong trai sak thin apoi mo ani ama ero chu pathian thil ti mak miracle kan be se don po in mi ring hi kan poimo fo ani lali so ti dam tura damlo in chung rek popa an ron thak a ron thak thatu te kha Kohhran ai o angin ngai ta ila ti sa le thara wa damlo te I so nen roi thleng tur hian Kohhranin rong bol na tur awan nga te lul em tiro u tukin kan devotion hian Kohhran ti tur lam asoi rualin Kohhran committee te pastor te Kohhran office lama thok tu te kok lovila kan vai hian Kohhran mi churchman vek kan ni a veina atanga in tran lo chu thil ti reng a hlo tling mo thin ti ria ila veina atanga thil a in tran to chuan a hlo thlin na alo thlen po in alom ber kan ni thin kan hlo champal hlo po in apoi ti ber kan ni thin chu veina atang ani ma ni level atang theu veina in bultanila committee agenda a kan veina lang sela kan budgeta kan veina lang sela agenda omlo ma chop siam hi chu ti hlotlin tak har thin ani chu wang chuan committee in rau takin arel angaya arel tira arel rau lo chuan akal rau tak theilo hemi konga hian Kohhran Hruaitu te po in thuron an momo ang Kohhran mi pui te po in Kohhran Hruaitu te dem ngot tur ani lo hetiang konga hian kan veina kong ranga kan lantir atul thin ani camping aya tha hi kan la nei tak lova addiction tara te hian Kohhran hian an fi tum sakin huam hianin amamo te po hi da theita ila Ngawlvei te hi ahar sa ani du viau maya chuwang chuan chung koina an support theilo te po hi Kohhran hian heti zong te hian ke pen ta ila asot viau mai thei trong trai chiam ringot po anilo om zeneya in chom chu ana ke pen rong bol na hi kan ram hian amamo to ani rol thar rual te hi special care Kohhran po ina pe ka poimo a sualina ala khoi pui velo KNP no panglam te po hi a hlo om zia te athat lo zia te hi war takin zirtir ni sela Sunday school te po hianin pathian ni voi ni khatal chu
helam hi zirtir na no pangti a hian pek thei ni sela awareness hi tamlua omlova anti-drug campaign movement lian pui kan siam apoimo a Kohhran pakhatina ati ringot hi chu asot lo ani chuwang chuan MKHCC emo Council of Churches in Mizoram lo piang mek te emo hianin Kohhran tina arual tlanga Kohhran tinina kan kalpui thei dan tu ro manate hi siam thei selati ka dream ani ve mai maya Kohhran tinina helama beipui kan thlaka Kohhran tina movement kan siam chuan kan rampum puya hian hemi rui lo that lo zia in zirtir na le in thil thiat na hi a phone hian a phone hlup hlupanga chutiang anga movement kan siam the ni chuan kongthui tak chu chuan omzia anei in karing Mizoram a hian kum khata camping voiza somni vel kan nei tlang puya Kohhran rang bel khom hian chuta chuan atlang puin a everest ka hanlak hian nuai za somni vel heng rui lo ngai te chan chu na tur hian Kohhran po in kumtin a seng ral ani Kohhran in thei top a chu reng dem thei ani lo ati thei dan akong Kohhran po in adap reng ani sarkar po in dan mangin ke apen ve renga klom ngai pol NGO te po in thei top in ke an pen renga chuti chung chuan min do tu sual in tiam rual hi an tang rual lutuka setana hian thiam takin chet alaka wangin tuna kan malak mek na hi atok zo lo ti alangin ka ria a chuwang chuan sarkar ti turpo naktuk jing lama kan lapuang le don ani vena hian klom ngai pol le sarkarin dan mangin ke apen atha e Kohhran hian man ro a kristaril ru khongai na le mangai na hi chelek ve sela chumi mangai na le khongai na tang chuan Kohhran in ke apen phot chuan dan manga aron rum thai tu te awanga ril ru tot le mang ang tak heng azur tu le atimek te po hi an thinlung in hon lai kan nan chin fu chuan Krista mangai na le khongai na in kan tuam dam theyang chuti zong po chuan kilti na tang hian malak ni sela kan ram hi tun aya zia zang zok hianin kan in tuam damang ti hi achiang ani lalpa na thu kan zatan malsum ro se amen itong tayang u lalpa kan pathian chungnung bermin mangai tu tukina hian ithucha Kohhran ni phung tura iduan dan tele Ngawlvei te Laka Kohhran Mawhphurhna te kanan puang chuak vele a thenem ngai na ani lalpa tu te mapoi kan soyang ti po ka hlauviau mai ama ero chu kan ram rum na le kan dat na hi annas salutuk to a chumi tuam dama kanom na tur chuan lalpa ti hian kan thiam ang hian kanan puak chuak vele rengot mai thina ni hi angai thatu zong te ta na he thu cha hi malso mangche minsan dam tu kan lalpa isu mengin kan dile amen lalpan malsom theu cheu ro se nile nuam le vek ule